Camille bungsom pangana atangin thom hotel vel chuan darkar khadon lai kan insiam man to ang tia kong khardar chu dim lo bak sak hian an ron hmidrita a Josepha chuan ka chiao au du angem alo ti a ke chuan vachu kha ta che ka ti a zan lai lai a chu tia lo len tum ta chu tu an ni reng ka hringam lova Margaret khalo ni hlau se ti du thu ero chu ka hansam man zau pe ka ni Joseph lo ki le chuan kapu nu pahni an ni aron ti a chu ti lai chuan arman keima ni kanya ti in tu ani hairual lo tur hian prudence o chuan min han auta a kamut na pindana ta chu ka chuaka income na pindana chuan prudence chuan banga milem tar vel chu alo thler kwala Margaret chu ngai to nei ni om tak hian sofa thlenga chuan alo thu a Margaret chu ka vapana ama chuan ka thing thi a akut khing ni von sakpa chuan mingai dam ro ka hanti a ani chuan ka chala mi fopa kanin hmel hriat na ala reilo te lul nen tun hi voi thum ka ngai nap na che ani manta ti in mi changa naktuk maya hon bo dai kalo tum han to asin ka hanti a Margaret chuan kalo len mai awang hian i kalbo tum chu i thul tur ani chuang hlei nem Paris khopui chua san lo tura khaptum che local kanilova chhun lama zia ka chan man tak lo che awanga lo lang mai kani zo kalom i chunga ka thin ur zui tarenga mo iti ka hlo wang alo ni bok nen Prudence i phei chuan i laklo lai ka bo boy pal lavin kalo len lo hi mi du pui jok nge asin ti in min chang ta a ke chuan ka laklo lai bo boy pal thu chu engtin mo ka va han thathiam lo em kalo ti a Prudence chuan le inulak hoine na in dun lai te hi alo ni anga chuti laia nu pahni dang kan lo lang le tamai chu inulak hoi tan chuan angai na hria thiam hardon e masin ti in milo changa chutianga fiam thu ti takawa Prudence na thu a soi lai te chuan Margaret chuan ngun thluk tak hian milo mela ke chuan du tak Prudence eng thunge i soi i in hrichiang em ka hanti a Prudence chuan kan thu dang lai chuan i chena te reuh chu anal hle tiu teu mai a mutna pindan te kan va fang thiang angem ati dai maya ke chuan in thu thu ti in ka changa va mu du reng wang po ni lovin nula khoi ruk na ya min pu fiam na va fin fia nan le Margaret ne na mi thla fal adu awangin Prudence chu ka mutna pindan lama chuan alut ta a Margaret nen chawa kan om ta chu enga tinge Prudence i ron hroi tel khera ka hanti a Margaret chuan theatera anlem chan drama miron en pui ve awang in karon hroi koi ta zel mai ani chu lova heta tanga ka hole lam tur hian ho pui tur ka momo reng reng helama ka ho pui tur hian ho pui tur ka momo reng reng ti in mi changa keima po hian ka thla ho theilo che em ni a ka hanti a ani chuan theite chu thei mai e nima sela nangina mi iron thla ho chuan ka ina lo lu ve itum nge yanga ke in karem ti don lo nge i boxi a chutia ka lo hnar si che chuan mindem le nge i don si alom ti in mi changa ke chuan inga tinge I ina ka lo lu I phal lawanga ka hanti a ani chuan Prudence te ang midang tel lo chuan chuti mai in jan la ya I lo lu ri tur ani lo tun lai tak hian min en thlarenga thil enge mo hleka katan thil poi thui tak a thleng thei ani ti in mi changa ke chuan chu chau chu I chuan lam nei chhun aniamo ka hanti le a ani chuan chuan lam dang om sela ka hril ngal lawang che emni chutiang konga nang ne na thuru ka kanin thlim hi a hun to lo ti in mi changa ke chuan ngoi lok te Margaret a koi kwal zongin ka soitum ka soidon lo adik takin chete talin mi du ve em katita a ani chuan nasa takin ka du che ati a ke chuan ani le enga tinge min buma katita a ani chuan ka thian khoilam khotelal nu the chess emolo ni ta ila ka tho ha ngai lovin kumtin frang noi ni chu phang lovin la lut ila chu mi chunga chuan inula lo ni ta bokila tuna imi zo ang chu mi zo tin mi I chua chal theyang nima sela chu tiang mei chia chu ni lovin Margaret mai kani zo ka tuna po frang singli lai ka ba a kum khat chung in frang noi khat lai ka khoral boxi a chu tianga thila oma wang chuan imi zo na te chu thil tul ani lova ka chana chepo in omzia anei chuang lawang ti in min chang ta a pe chuan iti dik khop mai ma se at khat cheng khopin ka hmangai to che atin ani hi ka ti a ama a kala thing thireng lai chu amal chunga chuan ka hmai ka phum ta a
ani chuan kasam kara akut zung tholpa chuan chutiang ani po chuan mo ka thian engti kong tal emo a I in sik soi reng anga yang min hmangai nep deuh theilo po in mi I hriat thiam zual anga yang I le kharun thon khan mi a khoina hle ti hi ka hrilang che hrenga tang ang mai ni su ila nimin pia te khan count kha ka hmu kher angai lovanga lo hmuta po ni ila tuna ka ngai dam mi dil ang hian I hne na ngai dam karon dil le ve mai anga tun hnuwa po nangma lo hi chu tlangwal dang tu ma ka kom le to ngai hek lovang kei chuan nangma ka duh luat tuk wang che hian midang mi po phak lova tharuk chung vel tal chu mi po phak lova tharuk chung vel tal chu pumbil liao liao theina che dan kong ka ngai to chuaka nangla chuan chu karem ruat chu ipom du lova karem ruat dan ingkim ka hrilh hriat leuh che mi phut ta hlur mai si a karem ruat dan chu chut thiam a har lo te lul nen nangla chuan karem ruat ang anga thil ka hlen theinan itan hian na men lovana sa a mani ka in phat angai ti hi ishe phale to si lo du zok ni ila kei chuan khaile arman frang sing ni ka mamo mi ka dor dan po ani bik lo ani lo bik lova mi han the chwa ve mai te ti in sum ka kar thei che a hetia mi hmangai der ve awang hian nang po in I he lovin frang sing ni na na chu khoyami emo mi ron ngai sak ngal mi ron nga sak ngal mai thei anuwa ilangai thiam lo dan tur chu thudang ni se ma se kei chuan chu tianga ilaka thil bat chu kalo du ozong si lo partin lor in ti ang chi ke ni ang meichia hi zong kan mi du takte hne na kan thin lung kan pek vek vek hi chuan meiche pa ngai tuklo rim hi kan nam letling thei thung tlatania chu wangin ka hmangai na tel lova sum kalo lak lu thei na dan chu I soi sel pha ka ni lo nanga tan vekati kan ni le lek phei chuan ilung oi hlia hlia tur hi ani zok vo in maya in char chuak ni ila chu nimin pia lama ka khosak dan chungchanga I vui pha hau lovanga tuna kalaka I chan to ka hian ilung oi em thowang nangma hian ka tharau lom na ka hmu a chumi chelnan chuan ka tun madan pa ngai anga midang laka ka ti sa aka in phal zu yanga yani kan ti sa in phal rual hian kan thin lung hi phal rai tel ta zel ila chu keini ang meichia hian hmangai na sem zai tham kan lo nei zok ti na ani anga khovel za po kan phur zokang nangni ang mihring kan han ton fu chang hi chuan kan tharau lom na leinan kan taksa kan hralangai thin ani kan ti swal le lek phei chuan kan hmangai te chuan min thlau thale a dor hlui angin min hnola kan tharau lom na le ti salama kan lo in chuan ve theina kha arwalin kan chan ta thin ani ati a chu athumi hril mak tak tak mai chungun takin kalo ngai thlarenga gotiari ka hriat ve chin kum hni kum thum kalta chung zong khan henu hi chil putin kalo ral khat thlir thina France ram million le mi hausa te ang bok hian nei zo ve ta ila voi khat na reng reng chu kala ompui ve photang mole ti te in du thu te kalo sam thina alo thlir liam thin tu tlangwal tam jok dang ang bokin ake pha tak nial po fop phalo kum khwa tura te kalo in da thin to a tun ni thum chung mai po hian huna in let thuta mumang lam po a ka hmu phak ngai lo turin ka chunga thil alo thleng ta a loma lung oi tak arwangin ka chantok chu tam zo salova kala du tho cheu awangin buaina chu keima kala insiam ta zel jok an si a ama ni li hun lai vel te khan chuan heti hian amal chunga ka hmai ka phum thein ka samte chu do takin min zut sak ang ti han suang to chin ngai na reng reng hi ka hre phalowa ma se tangka sum le pai nen ringuta min chal del awanga kan hmangai na dik tak an chho chhuat tak hi ishemang lawang chutianga kan chunga mitam tak anin sen ul lai chuan then khat chuan pangpar thia khat ringot po in min lei thei thung si keipo hi mipa ka hriat tan tira tanga kalatluk ul samberna chu nangma hi ini a nang phei chuan pangpar thlia khat em po mila lei sak lovani hi ma se kamit mu pha ka tangka sum aya du om iron lena ka hriat ve kher tul tilovin kan la in mel hriat tak tak ma ho po in thlani chungot kadam lo miron kan ru a chuta ka khak thilai po miten phal lovin mit tuinen mi boi som peya a meya pa in voi khat dammana hetiang mangai na hi anilom ni kan lo pian chan vek hlom hi katita ngala tun hi ka thlen puita che ani hi kan tun manun ngai to in nang ne na kan la in hriat ma nimin pia le te kha chu man lai hun ang ani to tiro chutiang chuan ingai ve theim ti chuan
thu nu engma don na chang hre to lovin ka nei zong nen ikebula karon in chhop ta nga la tlak khol dai pal tur mu thei turin khwa engma ka mu to lo chu wang chuan i le kharon thon khan ka du ayana in mi ron denga mangai na itla cham ni lovin fin na ita cham ti ka hre chuak ngal tamaya khowar don jing lamdar li thleng kholai khowot hnuaya ka ina chuang kai te ilo en thlak pe dan atang khan ka thlak hlel tluk deuh tho che hian milo du ve ti ka hre thei maya mingai dam ro iti po hi ngai dam na tur reng che ka nei lo keini ang hmeichhia hi zongin laina le thian tha tak hi kan nei ve thei ngai lova kan laina anga omte po hi tuna i mutna pindana valuta prudence te anga mi ei be seya mi zar chi chau hi an ni a rel pui chang su ila nimina frang zanga mi puk sak te kha ama a mi lo puk sak thin to ang bokin puk mingakal pek ani mai ani poisa fai ba ka kan nei kwang bang hi englai mai po hian an zuta chutiang le zel it sik tham khoparil rute le niam ni ila france ram mei chau saber lukanun sanga tal tlak hi kanilawang ka han soi chhuak kherna chan po ka nei ei tur an hriat lo ruala mi hoisan tur an ni ka hriat wang chau hi ani ti chuan mangai na dik tak mangai na tak hi ka dap vel thina min tlon tu le sum ne na min vul tu mi pa reng chu keima wanga ka chunga tha an la ni veka ka mel that na ron chang choi velova mi mangai tu om chun ni alang kan dui putara po hi amit thla a fanu thito ka mu zui tir theina na min du amin duat lek alani ta thawani ani lo mi dang lek phei hi chu an hnung thak hi ana man ro thatak ang leka mingai tu vek anni chuta nang hi ka han tong fu ta cha lano pangsi nungsi hlim thei si ilo ni a kachunga khongai na thuk ber ilan tir atang khan ka du thu sam itling ni hian ka hreta a abiling abalangin ima a kalo her swal ta a ka her swal ka ti chu adik chi ani ni hni lek kan han in hmel hria dek a tlangwal naran ve mai bok ilo ni zia hi i han lan tir man tapang mai ani hi chu wangin nang nen hian kan in shepop ta sa tlangwal dang nena kan lo indor thin angin indor ve don to te ang om iti ang tang ka sum chu min hlan la kalaka vuin kachunga phun noi to su ang che ati ta mia maya athu soi chu thu puan hi ani ber maya a soi rein a soi tambuka sofanghen chana chuan a han tuzala a khu chuak tur chu romolin aka a han hupa chuta amit a hup chhota a la thing thireng chung chuan ke chuan mingai dam lul ro ka hrethiam me ka hrethiam ta nichina i han soilan zau angkha ka du luat tukwang vek che ani e du nep deuh zawk tur che a mi zil na khapom lovin hrethiam zawk tur che a mi zil na chau kha kapom na nge i du ang chuan mi chei bol ro margaret i boy isal kanialom irem ruat ang chuan ka om na nge ma se ka le khathon ten om ber mai kha chu pot therin hal ral wat ang che tin ke hi chu mi thlau thamai lovin i ang chunga mi la lut le ro paris khopui ka chua san i phal chuan rei kadam chuang lowang ti in ngai dam ka dil ta chia ma chuta mitmeng no em maya mi melpa chuan akor om chunga mi ka le khathon avon chu aron phor chuaka nui se chung hian kha nei let le ro mithon lo ang le ka chiar hlek lo angin thil kal zui ro se ati a ka le khasia kha mi han pikir le ta a chuti lai chuan uthian fiam chung hian prudence kha kanom na pindana chuan alo lut le ta a thla falman in omem du tok in nga to em aron ti a margaret chuan ente prudence a thil mingen hi sia em prudence chuan ngai dama dil che ani ang margaret chuan chia prudence chuan ti chuan ingai dam ta em margaret chuan kan ngai dam mai lo chuan ti ngai na om heklo chu changpo chu alani nem thil dang mila phut cheu zunia prudence chuan engchu margaret chuan zan ina miron kil puile abe seingam zunia prudence chuan chu po chu irem ti sakem margaret chuan engtin nge changi la tha ang prudence chuan no pang che in khwal telemin angdon em maya real drama min hren zui reina ani don ai chuan a choron eile po chu phalsak mai om ka ti deu margaret chuan ani le ti te u ka tolai lira pathuma len thei buka eitur khuk na lam ipan vat te ang u parol ina zong hui mera om ka ring lo taka
tunang huna hi chuan nani ni alo mu hil to nge anga au tho kher lova kong kan hun angai to dona kha nang thian pa he cha bi hian kong chu hongang che chuta kolla ti bole to suang che ati a chu vele ka tho thuta margaret chu ka tham loka dim lo bak saka shom chung hian ka fop ta a chuta ka han thla le chu a tho alo cham man lek lek to maya chuti lai chuan joseph kha thu tak mel pudu mai hian alo luta kapu i mut bu ti lo i thom no zong zong chu ka tel felta aron ti a ke chuan azawa in mo ka lo ti a nia azawa in ati a ke chuan that chu ka lo me ani le khonga in azawa in phelle vek mai te katita a